Muante Mizo Hindu Bung Somle Pathumna Mizo te chuan Christmas lo thleng tur hi kan ngak lelin kan urlok na sa thin le a thei ang kong kongin kan lo in bo sai lok thin kha ani a chu tun lai thleng poin ani chu tiang deuh chuan vai ho poin an puza tur hi an ngak lel ve em a Mizo te ro chuan kan ngai tu pui vak ngai lem lo hemi kuma puza lo thleng tur ero hi chu ka urlok ve na sangei mai ka ngak lel bok ani vai ho puza anga ti ve katum wang lam ni lovin he puza lo thleng tura hian valtea alo chol thei dona chuti lai chuan in nei kan tum ani puza chol zo a alu le huna chuan thlathum emo chau internship ti na hun ani to dona chu bak chu Dr. Puitling ni in narem chang amo na lam lama akal thei ve to dona he chol hi kantan hun rem changa kan ngai ani chu wang chuan he chol lo thleng tur hi ka ngak lela kala ursuna pon lam lang theya in bo sai wak ngai na om lo ma se rilru lama chuan ka in bo sai ve na sakop mai lo ti lok thei ero chu awang ang reng phian thunga in nei kan tum ka han ti po hi lekha tara in nei chu kan suang tu phak lova anu le pa te boruak kan hrian reng awangin ma se a thei dan dana in nei kan tum ve top mai ani heti lai hi chuan ka fa te po an fel to a kanu ala chak thabok nen kalsan po ni ila an ngai tu om to lo tura ka ngaya anaw zok ding tei po in polriat azir ve to ani tin malianan na a han neya kein thei ang to ka sumdon na kong ka han zo ve ta ka kha chuan school po thapa ngai taka kan kaltir ve thei ta a pasal nei san hi katum ngai lo hrim ti ero min hre sak ka du boka ma se valte nen kanin tong tamiau si a ka ngai to dan adang lam ta ka be sei dan taka phei chuan doctor ka nei chuan ka fa te po hi kan enkol tha thei zo kang ti kharinga hetia sumdonga ajin reng rengot ai chuan ka fa te tan po thazok tura ka ngai wangin pasal nei hi ka hre lo ni ni e chung chu ka ngai dana ka in soi thiam ve na ni se ingai dana chuan ka thiam chuang kher lo mai theya ke ni hi zongin pa te ngai dan hi kan trom pui phak lo fo renga ti chuan ka hril tum lai tak che chu han soi kai don ta ila valtia chol mang tura alo ho huna gawati atangin kan chorwal thei ta chi alo ani poin aizol atangin kan in hruai chho anga kar khat or chau chol anei don awangin chumi hun chunga tifel man tura nor chu kan tum anga an soi fel vet man ta chi alo ani poin atul ani le gawati lama thlathum vel chu kan omin kan om dun ve to mai anga thlathum vel te kan om dun hnuah phei chuan an soi fel ve mai kan ring ani ka be sei anga ka om thei tak chi alo awangin gawati atang chuan kan horwal thei talawa aizola kalo ngak ta zok ani tlai lama alo thlen thu chu minon thil wata ti chuan kan in siam chuk chuka taxi kan la a zanria ma dewa kan eya kan in hruai chhota a in nei tura taxi kan han chuang dun ta chu pani chau nima ila tot devin kan thua kan in ena kan nui le rengot thin kan in kara chuan mangai na alal ber awangin kan lung oya chu mangai na awanga chiang dun tur kan ni chu hria in kan nui thin ani valte te khuwa hi aizol atanga dakar thum vel tlan ani a an khuwa kan thlen po hian zan alari lo an in kan lu ma in a then pa mingsang ate ina kan lut pota thil om dan kan soi hova keima tak phei chuan engma wak ka soi ve po ani lova thil ti dan tur an then dun chuan an rela mingsang achu ama in avakal potanga valtia lo ho thu le nupui aron hon thu avashil ma sapot don ani zan dar som apel to a kan rin a in mingsang achu alo let le hara kan chuana taxi la chu aizol ho thale tur ani awangin aman mo to boxi a kan kaltir ta a nakin dewa chuan
ming sang apo alo let le ta a valte nu le paten an lo ti dan chu a soi hre dewa chumi pe hel nan chuan an ina riak turin min som ta zoka chu po chu soi ho le angai ta ming sang ate ina ria chu kan hre khop maya ma se a that zok a rin tlat awangin kan riak lo thei talowa atu kwa alo wara ming sang ate ina valte a anan monol mai chu mak an ti hlom hle mai an ko atanga doctor nima saber tur ani awangin an chuanga an ngai sang boka athiam na po hi angai san om renga chung ho zong zong ai chuan keima ber hian kalangai sang zoka valte te ina la ho ngam che lo mai la thingtlang khuwa chuan valte a lo ho tu hria chu an pung chak khop aniang chibai turin an lo lut zut maya ani chuan zingkara a then pa te ina leng angin a in sei fia ve zela ma se kei minan mu chuan an ngai chu a tha chi hlom lo ni in ka hria tuk thuan ei alo hun don na ya valte anu alo lang ve ta alo lut chuan tu ma miron chibai lowa a fa pa ngei po chu a chibai chuang lo kongka atang chuan a soi du zong aron soi mai ani ni zana ilo thleng ti kan hria hei tuk thuan eite a hun dona lo ho phei to ta che aron ti a ke chu a ko zinga katel ve ta lo ke ni tan chuan tong ngai na awang khop maya ma se ming sang anu le pa te an lo fel hlova kan hoi boy rei ta lo zoka an ni chuan e khai hei ke ni poin choi chu kan pei ani to maya kan lo chum ke vek to alom tukin chu mundanga ei thei an ni lo heta ei pot sela choi kham lama an lo phei don nia an ti a an ni hi chuan keima min hom tel zelin an tonga min thlamuan hle valte nu chuan i thian te chuan du le heta ei sela nang chu lo phei ro inau te poin an mu chak to chelom ala ti tala ka ti laya ka chan chiat zia tak kha o ka tel lo chuan valte a ho phei atum bik si lowa ming sang ate ina chuan tuk thuan chu kan ei ta pota ari nai taka kan boruak ari tak awangin tong ngai na awang ta hle maya an thei ang tok tokin ming sang anu le pa te chuan min tong thlamuan renga kalom hle ani ma se an ni chuan ti thei an nei tak tak si lo lo in rol ve viau po an tan a rem chang lo cho ei kama chuan kan pathumin ti dan tur kan rel le a valte le ming sang chuan aizol lama tlan thlak le ngal mai an rota tun tuma an in chunga lu ngal ai chuan hun thazok nga le deuh nga in an hria ma se ke chuan hei chen kan thleng to a tlang hriatin kan in ru to ro ro ani chuan valte nu le pa le a u nau te po chu mu ngei ka du a tin valun roi mai ila mai chana nana na chuan an bo rok te po alo dai thei te win karinga eng emo chen kan an soi ho le nu chuan chumi ni chu ming sang ate ina om phota zanria ei kama ho phei chu kan tum ta a chumi ni chuan valtea farnu te po an lo lan ka bei sei dewa keima awang po ni lovin an u khu le chena hun rei tak thang bo lo ho chu an ron mu ve karinga ma se ni lengin tu ma an lo lang ta hau lo chumi ni chuan valte le ming sang chuan min fui sau sau renga zam mai lo tur le waisen taka tur ram ram turin min ngen boka chuti taka min du lo tu chung kwa katong chu tloma kala lek lek thina ma se katilak lo to a hei chen kan thlenga valtean min du ani phot chuan a chung ta chuan min du lo eng ang po ni se ka nei tho thowang ti chu karil ru siam dan ani ming sanga paten aran tala zanria tuinai tak an bo saya ma se por taka ei chu a har khop mai kan ei kham huna boruak ton le tur chuan rilru akap reng mai zanria kan ei khama kwa alo thim zuya hun chu akal duak duak hian ka hria
valte te ina kal hun chu alo thleng ta ti dan tur le tong dan tur te ming sang anu le pa te chuan an thiam ang tokin min hril ve ve a an ni chuan min khongai le in ka hria phur taka kal chu a har veu na a thil om dan hriat chian thuai chak na chu ka nei lian ve riawa tin keima ka in rin tok na awange mani an in chung chu han lut chi ila ral khat atanga in chai ringot ai chuan an lo nem ve deuh po in karinga min mu chian huna chuan ril ru nem zawk an put ka bei sei ve deuh tlata midangin min soi ang khan ka pian zia le mel te po hi sit om lova ka in ngai ve deuh bawk ani ang chu ti chuan ming sang ate nen kan pathumin kan phei ve ta tham thama valte te in kan han lut tur che chu adan chu adang kop mai leng lut sati ang ngot zong ani lo kan han lut chu in chunga omte an lo ngoi thap maya ming sang a chuan thupa choi o deuh dai hian kan lo ho dan te a han soi tan ta a pawan hei indu thu sam zong ani hau lo ti a riat reng maya ma se an ni pani hi an ron in roi chho ve laklo to sia min hre thiam hram ani ang chu a han ti ta dek deka valte pa puwan chuan tleirol a thil ti om tok lek hian ti lo tur asin male a thu rima hetiang thil ti tur te chuan nu le pa po ron ve tur ania min thong lu tuk deuh alom male min sang ati char chara anu po alo tong chak mel le in ka hria ala in sum ni ngei tur ani min sang a chuan ani khop mai an thil ti dan hi nu le pa tan chuan hriat thiam a har khopang keipo min bar khai khop maya chuti rual chuan valte an hetiang nupui nei tur aron hmu chu kalo lo pui khop maya duang taka thil ti ni lo ma se nang ni poin lo lom pui ve turin ka ngen chau ania nubiak ti in valte nu lam hoi deuh bik chuan atile a nubiak chuan ama nei tur ania a nei tur te chu a du du a thlangang chu keini thu te chu enga ma nga hek lo adu pot chuan nei sila kan lom pui kher kher po angai nang ati mak maka puwana chuan nupui pasal in nei hi thil mai mai ani lova dam chung thil tak meu ani a ngun taka ngai tu angai ani dam chunga mi pa ngai anga valte po aum ve theinan ti in kan nei bak thleng po in mi ta kan pu ka kan zirtir ram rama tun hi alo thleng ve ta a mi ngaya phei chuan doctor ni mai tur ani chu tiangin anu pui ruk chu ngun takin han ngai tu ma ula om in ti bik lawang ati a ming sanga chuan om love an thil ti hi a om hau lo in ngai tu dan tur po thui tak chu ka hre thiam ve phak in karinga kan veng tlangwal chuan vorin nupui han ruk chu a om lo ani ama ero chu an mani din munte ngun taka ngai tu pui ve an ngain ka hria valte poin hun rem chang masa hi alo bo chaklu tuk deuh ani mai theya ma se in hre thiamna kan ngen ani atile a nubiak chuan a bul tran tir atanga hriat thiam ngai ngal ringota in nei te zong tluan po atluang lowang khu le chena a oma alo ho hun tur te kan lo ngak lel em em a anau te la in ka u alo ho don to a ti in an lo soi cham chi a kan ngak lel te lul nen borok rit tak in ron ho pui rungot hi hriat thiam a har nu le pa za lo na lian tak ani atia puwana vek chuan keini chung kwa te lul hian valte nu pui tur do thlang thei kan ni lo ti chu ka hria tu po ni se anin mangai ani phot chuan keini nial rual ani lova ama mangai tu hi atan po a hlu berang ti ka hria tu ma hi keini tan duwa du lo tur anom lo ma se in ru kher kher le tuna cholmang tur pa ron in hon ngal ringot mai hi aza om lo emani atia valte nen chuan kan ngoi ran maya lo soi ve chak om tak tak chu om ma se tong ve ri lo a him zoga ka hriat awangin ngoi ka chuwa
cheng kolzai pol an soi ang mai hian ka ngawi hle hle mai ani an fapa an thei top tak mewa lekha an lo zirtir doctor ni mai tura an be sei lai le lotlin na khum chunga lom taka lo don son an tum lai ani a chunga be sei na an nei chu asan vor top lai ani a an chuanga chuan tlak po ani anu pui om tak tak te po an ril ru in an lo dap pui ve mai theya chung zinga chuan nu thloi kher hi chu an ngai to na a om tel lawang ma se walte an nu pui atan a hon chu nu thloi ani baka an soi ang hian a hon hun hi nu le pa tan chuan hriat thiam a har nge yang chu tiang chuan walte le mingsanga chuan anu le pa te chu an han dora nu le pa la in ke min du lo thu tlang taka soi chi lovin tongkam moi tak mang si in rem an la ti lo thu chu hriat thei tur hian an soya walte pa chuan ka du dan taka chuan tuna in ron in hroi po hi thian dun zin satlia angin kalsela muani po in walte nu le pa le anin le lote ka han mu pui ve ani e ti sela nak tu ka ani chu hothale mai se in nei na ni kho chu alat lai lova hun rem chang zok ala om em em ang ko kim deuh zok le ro pui deuh zoka ti po achak malom walte an adu ber le ama mangai tu nia a hriat chu ke ni tan nial tu aum hlei nem atia anu poin alo pom pui vata ni e adik kati khop mai kan fa panei chun ani a mo nei te chu kan chak lom in nei dan pa ngai dewa mo han lom po achak om heti tengo thi chu a ho lu tuk dona walte no pui nei pak chu engtika ama mo kan nei don si lova chulai chu hre thiam te u walte pa so yang khan zom tlangila a tha ang atia an thu sei chu an dik kan ti tlang nial a har khop mai ma se chu tianga tongkam moi taka han ti chu ke min narna ani ti walte nen chuan kan hre thiama an soi chu dik viu ma se katan chu chu in nga ngam na tur chi ani lo chu tiang chuan eng emo chen kan han soi howa a chang chuan thin rimin anin nor lek lek thina ma se mingsanga a fela tongkam dam dap hian a soi thei renga chu chuan boruak rit lutuk tur po ati dai deuh ani puwan chuan mi mu tul anei chuan lama mangin min chu santa a chumin hu loka anu point thenom ina kal atul thu soin min chu san vele taboka kan har sat na chu chinfel ni chi alo ma se soipui tur an om talo enge mo chen kan nga nu point an lo la ho si lova walte le mingsanga chuan rem an hriat dan danin kan mut na turte an bo saya ril ru khingbai ang reng takin chumi zan chu walte te ina riak dun tur chuan kan in siam ve ta zela hemi zan zet hi chuan karil ru aboi ngei mai anu le pa te tongkam atang khan ke hi min pom thei lo ti achianga chu chu ma poin walte hna an lo soi to kha ani ka han ngai to le thian kan thil ti hun hi dik tok lo ti ka hre thiama an soi kha adik ka ti ve tho ma se kan lo ti lak lo to a in ru lo ang taka om le chu ka du bik lo chu chu walte ngai dan po ani atul ang chu kan tuar anga hre om deuh ma se tuar chaw hun ala om mayang chu ti be sei na chuan kan in nema chu zan zet chu ai pik kher mai ole thì zong hi tun tuma kan ngai thak le thei chu halo ni le ta a ngai thla tu zong zong ta chunga lom thu kan soi tak mek meu ani e